a pasal Sanjay a tha ani lai chuan arikai chu mai sora akal ngei ti fin fi ani a chuti rual ro chuan a that tu po chu ama ngei chu ani ti fin fi ani boka tual that tu chu an pu sual ta nge ni a arikai dang an lo om ve jok muvan lai tv a kalo lom le ve ka cheu video hi milo thon dar sak le turin ka han ngen masa chewani kumsang ni le pali mei ni som ni pani zana ni a zan masa tanga a pasal Sanjay ron hotak lo wang chuan arikai chuan mangang takin Sanjay a chungte a thian te le office lama tho pui te chu a phone kola office lama tho pui te chuan ni chung office kal to lo thu an lo hrila tin a thian te chuan a melan mu top na po ni thum ni li vel liam ta kha ani dai to thu an lo soi boka chuti ani ta ka chuan arikai chu zana police station a chuan kalin Inspector Arvin a hna chuan missing complaint a ziak lut ta a chu thil khen atang chuan kumsom pakua liam to a arikai chuan a fanu nidhi kumsom pariat tlin lomnan kek te azai saka nidhi po chuan i birthday dik tak ni lo ma se fa an pian a piang in nuan piang thin ti in anu chu in en nadar thalang moi tak a presena chutia presena ta nadar thalang adong chu arikai chuan thil ngai tu chu anei ta a amutin thak thokin angoi ta em maya abei sei lo dan da ya lo don son ta ka wang chuan nidhi chu in thiam lo hle a ti lungai che ka tum wang ani lo kanu min ngai dam ro ma se enga nge i birthday te hi ilom du to ngai mi alo engma isoi chuak ngai bok si lova enge kala ka hian thupi nei ti na zot ta anu chuan a zo na te chu chang lova chuan lam siama pe hela tum tak ze lawang chuan ruma tang chuan nidhi chu chuak taw ta ti chuan a pu chu phone in kanu hian engma min thril ngai don lo chu wang chuan keima ngein ka hai chu ngai don ta ani ti in kumsom pakoliam ta apa bo chung changa kheisan lo file to na document sang te chu apu chu adil ta apu chuan inu lom mi alawang ti in lo nar zeta ma se nidhi in adil lui tak tla tawang chuan atu ka chuan a thon ta nge a nidhi chuan anu hriat lo in file chu lo donga a chhir tan ta apa salbo chung changa arikai missing complaint chu Inspector Arvin chuan lo don son saka dan pa ngai nan chung ko background atanga tanin arikai ba ka Sanjay nu le pa arikai te ompui savithai te chu amal te in thuwa zot ta Sanjay nu chuan arikai chu mawata na du hlol lo ti hriata asoi dan chuan arikai chuan Sanjay chu du em a fa te pa in atal o tira lo theilo na wangin anin nei ta ni in soya arikai ve thung chuan a pasalin a hmanga em thu te adu thiam em thu te soi thunga ti chuan Sanjay ne na nin ton dan le anin zui chhodan te chu Arvin chuan a zot le ta arikai chuan ka mu masak ber ni chuan necktie hi sui alo tuma a thiam lo awang chuan a buai hle kalo thlir renga lom om ka ti in cute ka ti em mi ron pan hnaya min pui theng emaron ti chuan min nei du ang emaron tiang hiala ka ngaya o ka ti wata necktie chu ka sui sakta kanin ngai zong chowa min du thiam em ni khat chu min hmanga khovela thil dang zong ain min thangem min kalsan ngai lawang ti min tiam theiam ka ti ani chuan te reng mai ka ti ama che atita ti chuan kanin hmanga ina chu thil tia kan lan tir ve ta chumi tum chuan naw ka pai ta ni ti chuan kanin nei ta nimin anakal don thleng po khan anek tai sui sak tu chu kalani zui ta renga ni atia Sanjay nu chuan anin tona tangin kan hlimna atop veka ama sabera kan fapa min chu saka adota nawa pai ti hlareng chungin two wheeler khal chuaka a accident puya ti chuan kan to mu tur chu ati hlumta ani atia Sanjay pa thung chuan arikai hi sel na tur ka hrelovani hre omna zong ama mai na tuara ama ina in hnema apal tlang ve mai zela engtin nge ti theizok ti hi ka ngai tu hial thina ni atia arikai chuan har satna le ril ruha na ka nei changin Sanjay chu min hnem tu berani thina miron pan hnaya kabianga min domin ka chala min fopa nget takin oma chuan min ku beta alung phuri chau chu min ngai thak tir thin chutia lung phuri ka ngai thak chang chuan khovel hi are vek thina ka har satna le mang an na zong te chu akyang ta thina ni atia savithai chuan khang te kha chu man lai thilani tu hnai dewa phei kha chuan nupa an ni ti po hriat to lova nupa khuma nupa ngan khosak ngai po karing lo chu tiang khop chuan anin kar hla ni tin accident na to hnu khan
nawa pai thei to lo tur thu doctor tenan soi bokani atia Sanjay chuan mei chedang mu thin te anei ni ringem ti in Arvin chuan ari kai chu zot vele ta ari kai chuan engtin nge chu tiang te chu min zo thei Sanjay hmangai na khakatan chawani atia Arvin chuan ngai hosu police kan ni a zo na makpui pui po hre tak chunga kan zo hi angai thin renga ni ti in khamizana thil thlendan khamin han hril chiang te atia ari kai chuan mei ni somni pahni ani a ka birthday ani a office banga ron ho a birthday present atan thinlung she paduan dar thalang moi tak min pe a ka thinlung ka hlan che ni kha dim takin en kol thadon nia ian na piangin nangma chi in muang atia rei tak in nei to chuan kara boina ne une alo piang lo thei lova khamini po khan kanin hau boi dewa lungoi lo tak chungin min chu asana kha kha ka mu top na ani ta ani atia Sanjay abo watanga ani thumni zana aruang chu ari kai chuan anin hnuai basement a chuan a hmuta a hmuna kal forensic team lam chuan Sanjay chu thil hriam tak hmanga a hroka zai ani thute a taksa athi sen om manglo awanga aruang chu a chiat chak thute report an ziaka evidence om theyanga ngan la khom boka report kim chang la siam tur ania a pasal ruang chu a chen na in hnuai ange hmu ani ta ka chuan ari kai chu do pani leta a inspector Arvin chuan arika a pasal chin hriat lawa bozon hmu tum nukhongai thak tak kha ini to lawania tuna hi chuan I pasal thina hian prime suspect ini to thil thlendan chiang takin min hril ro atita a ari kai chuan abo thu complain jiak zowa ka ho khan in chu Sanjay tel lo chuan a re tlok tloka hre om ka ti tak zeta karil rukal ding lutuk tur ven nan in chung te chu ka ti file ringot thina jingkara tang khan thil rim chedeu hi ka hria zana lo ni meu chuan thok lak hre om khopin churim chuan in chung mun tin a lu chuak to a chutia rim ka chui zel ta ka chuan kanin hnuai basement lama ka chui thlata a rim chu kanau pan laya ka toy slui te ka da khom na thing rema tanga ron chuak chu ni in ka hria a eng chuan nge motirim chhele tia kan hon chuan Sanjay ruang chu ka hmuta ani atia Inspector Arvin an report sang te abi chian lai chuan police pakhat ron lutin sarhe magazine hi aritai ta tura ron thleng tharani hmele ti in Raipur in en koldan ziak na lam magazine pakhat chu ron phora Arvin chuan makati hlea ti chuan ari kai chu ko le ta a chau hmel dewa wang chuan inspector Arvin chuan I tha em ti na lo zota ari kai chuan thalimi nawa pai mek thu asoita Arvin chuan makati hlea accident ni to awanga fa pai thei to lo tura doctor te nan ti ini lowem ni ati chuan ari kai chuan adik doctor te chuan I pai thei to lowang min tingeya ma se achang chuan thil makhi a thleng ve thina ni atia ani chuan Sanjay ruang chu engtin nge I hriat mi lova in basement a alawom thei tin Arvin chuan a zot le ta ari kai chuan ka hrelovani khamizan khan ina ka ombik lovani ati le ta ama khan Sanjay a thin rimin min chu bo san atia tuna la ina ka om lo ti le boxia Inspector Arvin thin chu rim ta dewa ari kai thil soidan vel hi mani thlan khur turi lai me kani ilai thuk pole itan chu har sa ang ina yom si lo chuan khoya ange yom ti na zot ta ari kai chuan kanin hau changa pianga min chu bo san dai zel chu Sanjay a chin than dan ani a khamizan po khan min chu bo san dai a mani chawa om hre om ka ti a ti chuan kaltum na bik po nei lem lo chuan karin katlan chuak ve ta kongsir de o taxi ding po ka su thoi nge ani ka kar chu anung le theilok lova taxi driver chuan min siam that sakta a chumi nu chuan ka ho a Sanjay chu alo la ho mi lova dining table bo chuan ka thu a alo ho hun ka nga ka kalo mu hil tlang ta ni atia Inspector Arvin chuan ini chu asan don khan kong khari kalematia ari kai chuan kong khar chu akal ngeya kong ka lo in honga mu khan Sanjay chu ho to anga a chuak le zok ni tura ngai thu asoya tinan nu party lo tu ma midang cha bi kol ve anom lo thu asoi boka Arvin chuan ani si chuan khoi ange Sanjay kol zok cha bi chu omatia ari kai chuan mu zo lo thu in lo changa kari khal chu khan dareng zat vel nge ani ti azot le ta ari kai chuan azat chi ka hre to mai lova ma se zandar sari le chan ve tanga dar riat in kar vel chu ani ang atia ti chuan Arvin chuan I taxi sut chu a number emo driver mingemo I sut na hmune motel soi the in ayama ti le ta ari kai chuan chu tiang kalo chin chi alo ka hria thei chun chu mai sor khodai ani a bus stand hluini om taka oma abanga te chuan movie poster te ain tara tin ka taxi suta chuan Hampi Tools and Travels ti ain ziak bokani atia
nikhat chu police station a chuan papakhat Matthew chu lutin inspector Arvin an hena chuan sar in case chui lai hi tual pakhat thana mai ni lovin pani thana case ani atia ka akirai tha ani sar akirai le arikai te chu phiran ni a misual fing vervek le nun rong tak arikai chuan ka akirai chu min tha sakta ani atia inspector Arvin chuan makati hle a Matthew chuan a soizoma akirai ka mu masak ber tum chuan papa guitar perina performa guitar per kalo thiam ve chan chu atan chuan ani ti ka hre thiam ta chu ta chuan atan chuan ka perform ve ngala ti chuan kan in mel hriat chowa kan in ngai zong chowa in nei te po kan soi kai hial to a ma se thil chu har sa tak zeta achan chu akirai nun pum pui chu arikai thunun na hnuaya om tlata khoya po kalin engpo ti don se arikai phalna angai veka arikai chuan kan in koparem tilowa adu dan kala thil kan ti ni vai chuan akirai chu min tha sak po hre lo tur thu te asoi ani atia chumi chungchang chu inspector Arvin chu arikai chu zot leta a arikai chuan ni khat chu bazara ka chuaka Matthew chuan min zui ta a akira ti in min ko vak vaka atira chuan midang nen min hriat polani ang ka ti maya ma se mi a ang mai in khonge akirai khonge unaw nu akirai om tin mi zot ta vak vaka voitam unaw ka nei lo thu ka hril po chuan a oi du lova akirai chu ithat aron ti ta ka chuan ka hlauta ema police a po complain ka thelu ta police lamin warning an pek ta ka chuan min zui chhun zom ta lo chawani atia inspector Arvin chuan Matthew chu adop vele ta arikai le akirai te chu phiran ni itia ibial nu zok akirai chu tha ani ti boka ani chuan khoya ange ni chu a chen thin atia Matthew chuan sar ama mingin chen na mun nget anei lovani klapa te concert na huna te in muin hotel sang te kan riak mai zela minglem sang in phoin a ming ne na in choi tur chuan thom no te point bel mai zela hotel kan book chang te point chu nga ming sang mang te chuan kan book thina ni atia Arvin chuan me ni somni pani zan khan khoya ange yom ti na zot le ta Matthew chuan akirai chu chin hriat lawin re maka hun rei tak ka mu to lova mun tin ka zong kuala ka mu tak lawa chuan keima mu tumin ka zong ta ani zuk chi ka zu a khamizan khan chu po ka chuak thei ta lawani atia ani chuan an pani chuan himudun to ngai am tin Arvin chuan a zota Matthew chuan ai sar lam hudun ngai lo achan chu akirai nen khan arikai hriat lo hlan chawa in mu thei kan ni thlata mudun na huna om thei lawani atia ti chuan inspector Arvin chuan arikai chu kom vele ta report alandanin Sanjay tha ani hun lai vel kha zandar soma tanga jing lamdar khatin karvel ni ina langa ashok khathil hriam tak manga zayani boka ma se tul thana man ro engma mu tura om lova acha bi kol chu ake korip te chuan mu ani to a chumi omje chu Sanjay kha ina lo let le in kongka ahong ngei ti na ni tin midang tuai monen an ni theibok achan chu samlem tlem mu telani tlatani atia arikai chuan kanau pan lai zong khan nau telem manga inom tlei kania tuna po kala kol thaloma samlemi ti chu khang nau telem samte kha ani theyangem atia Arvin chuan Sanjay nen khan nu panun lama in hlimem nu pakhuma hlim lo na hian in rinom lo san na athlena in lai chin na tinginga in hauna te athlen boka atopa phei chuan pakhat zok thi na hial po athlen thina ni atia chu vele arikai chuan nu panuna har sat na chu kan nei nge ya chuti ti lawa chuan kanin hmanga ya kan hlim em renga tin kum tam lawin nei to chuan ngai poimo tur po alo pung to a chung jinga chuan sex te kha chu avelek chawani to ani ati chuan Arvin chuan avelek chawi ti kha mundanga wangai poimo berle ngai poimo om chunte vanita sela ati chuan nilo Sanjay khari nom lo te reng po ni sela midanga ri nom lo san na chu kaniang keima min ri nom lo sanin midanga kop hau lo wang arikai chuan atia Arvin chuan Sanjay chungchang ka soi reng hleinem nangma chungchang ani ka soi ni ini nei na khan hlim lo na ineya ikho harna chu tor har sai ti em boka chuti lai tak chuan Matthew kha itong ta a olsam taka bol kol thelo ni bok nen Matthew tan mai che pakhat akirai chu i om chop tir ta a anila ka chuan ikho harna i hritha ta thina ni ma se Matthew an in kar chu ala serious ta viau mai si a in nei te soi tak hiala chuan anuna akirai chu inore sakle ta ni ma se heta chui chu ka tum chu chung thil chi sang te chu kan khe chui lai nen hian engtin yan in thun zom ti hi ani ka chui chuak ngai boka ngati a arikai chu thinarim ta hle a o chui zel ro achan chu thon thu phu chop chu ke ni lovin nangma zo khi ini tlatani
imu pha ka chun ka ni awangin ka chunga che iril ru sor binga tlem talpo in iril ru han so son hret la chuan imu thiam to turani a ka pasal tha ani zan po khan Bangalore lovin Mysore lama ka ti hi atia Arvina chuan chu po chu fin fi alani lo alo ti zawa ari kai chuan fin fi ani bok hek lawang achan chu iril ruin tual that tua min pu nget mak to thlata voi khat te po ka thu soite hi oi tum naril ru nen min ngai thani in bo zui ni ta la chuan I thui chuak dai tong ima mi hring thu soi rin na thin lung ne na ingai thak sak mi lo chuan athu dik soi zong po itan chuan dot ani zelang atia Arvina chuan chu tiang chuan an soya piang oi na thin lung ne na kan ngai thani chuan an dot soi po thu dika kan ngai zel don bokani chu wang chuan evidence in ngat tamaila athanga ati chuan ani te chuan fin fi ta che mole Mysore ka kalmi alowi ti ni chuan fin fi ta che methiwala ka pasal karinom lo san ni ai hria chuan fin fi ta che Sanjay that tuanga min ngai ni chuan fin fi ta reng che mole atia atapta a chuti lai chuan ASI Pavanan Arvina chu ron ko sangin ari kai chu apasal tha ani zan khan Mysore akal ngei ti fin fi ani to thule taxi driver po khan ama su tu kha ari kai ngei chu ani ti anem nge to thu a hrilta a atu ka chuan thil fin fi an tuma wangin ari kai chu an ko le ta a tin methiwa pon ko tel boka methiwa ron lu vele chuan ari kai chuan lo ngai thei lo hle a thil fin fi atura omin ti ni lom ni ani hian enge ron ti ve ati a Inspector Arvina chuan fin fi atur chu ome chumi konga min pui tur chuan ani hi ka kowani ati a thil ol sam tak ani agitar ken hi perang ati a ari kai chuan engwang chuan nge ka perang ka per ha ulawang ti in atanga methiwa chu lo tong wata a per du ulawani lo sar a per thiam tlat lawani ati a Arvina chuan arika I background eng kim kazir chiang vek to a fanumal ini a ma se methiwa hian pen pui unaw pakhat akirai nei na soi tat che a ani chuan gitar pera thiama nangini thiam lo ati boka chu boina chin felnan chuan enga nge I per chin mai lo ati a ari kai chuan ka gitar per le per lo chuan case nen engtin nge inzom na nei ati chuan Arvina chuan I per lawani chuan inzom na nei zo kang ati a ti chuan ari kai chuan gitar chu lai na per ta a azai pa boka alo per thiam na samaya ti chuan methiwa chuan Inspector Arvina chu enin sar ani hi ka akirai zok kha ani ahla sakhi akirai hla phu ani a ama cheina per thiam ti ka hriani ati a Arvina chuan methiwa chu pona hroi chuakin heti hian a hrilta a akhua hara ngai saktu amomo lai khan aron bel zok chau che ni athok lak zok na chau ini a ahmangai ini lo chu pom thiami tu mangai ni ti na hrilfi a hnem boka tin ari kai le akirai kai hnoya he khesi ron ti boile to turani lawati ngal boka chumi nu chuan Inspector Arvina chuan Sanjay thona company an MD Siddhartha ne na tangkhan ko la dong ta a Sanjay an client pakhat ne na hlan tur cheng noi nga dro chu la pelovin ina a hon ti thu ron shilta a Arvina chuan chumi chungchang chu ari kai chu zot le ta a ari kai chuan o briefcase dum pakhat chu ron hon nge ya TV stand bula ada a Mysore atanga ka hon hu khan ka mutami alawani chuti chu ka pasal kha poisa wanga tha chu ani ta ti na em ni ati a Arvina chuan ni mai thei kan la hre chom zelang chu ati a atu ka chuan Arvina chuan ngai tu chu anei ta a ari kai te lak thin naw pai te ta na in en kol dan ziak na magazine chu a en chianga weekly magazine ni in mei ni somni pakua mi ni a chuti chu kar masa issue po kha deliver ani ngei dona mei ni somni le pani Sanjay tha ani zana deliver ani don ti na ani ti hre chuaka ti chuan magazine deliver thin tu chu azot fi ta a delivery boy chuan abul hnaya cheng kani awangin hopa in ka deliver mai thina chu wang chuan ka deliver hun po atlai de uhreta zandar ril e chan ve vela ani thin mei ni somni le pani zana ka deliver tum khan ina pi ari kai chu alo oma in chunga tang chuan magazine chu pona hnu chhe mai turin min ron tia a mail chu ka hmulo na a ka deliver thin na lo rei to boka pi ari kai o nge ani ti ka hre the ani tin ama che chu shivu ti a ka minga min ko thin tu om chuna ni ati boka chu thua hria chuan Arvina chu aril ru buai ta hle a ama khan police station a methiwa te nen khan ari kai le akirai te chu mi pakhat mithumun an ni thu fin fi to ina interesi a Sanjay tha ani zan khan ari kai kha Mysore akal ngei ti fin fi ani to boxi a tuna Sanjay tha ani zan vek khan aina ari kai chu om ngei ti delivery boy tang chuan a hrile ta boxi a
a khes chui chuan venlam ain hnoklam pan tul zokin a hreta a ti chuan lie detector hmanga arikai chu dop aril ruk ta a kot phalna lain arikai chuan test ta ni arvin chuan imhing arikai ni emati chuan arikai chuan o atia mai ni somni pani zan khan inina magazine lo dongem atia arikai chuan ai ti na lo changa azot zela arikai chan na zonga chuan diklo engma an hmuta chuang lova arvin chuan makati hle a abeidong tan ti ta dera chuta tanga chu atumta a chuti lai tak chuan alo en dik tu chuan sar ti in ron ko dinga karing theilo hi ka voi khat ton na ni zona izo zonga khan chik uluk ngaya ka ngai lo ber aming kha lo chang dik mi alo ni hi aron ti ta a ti chuan arvin chuan test non le anga ti tawata an test non le ta a arvin chuan zona ma sabera iminga kirai ni amma ti ta chata arikai chu phuzuka azam hle ti hriata ai ti na chang ta a chu vele alo en dik tu chuan arvin chu ron mit mein chan na dika chan lo thu ron shilta a arvin chuan phir pui u naw arikai ti ming pui neyam atile a konfi lo takin arikai chuan ai ti na changa mai ni somni pani zana magazine lo dong tu kha arikai ni em arvin chuan atile a arikai chuan chang thei to lova arvin chuan zot non le ngata o ti na ron chang ta a ti chuan arvin chuan enro akira tuna chuan thudik thupinom zia nei to lo fin na kan ti hi be hun hriat ri ngot ni lovin tlom hun hriat po hi ani telania ti khan tol that tu chu nangma ni lovin arikai zok ani ti kan hreto a ma se iti ni mi lova hetiang din huna ding tur hian ironin bar lut luya engwanga ti ngei ni a tuta na ti ngei ni ka hrelo ma se hei din huna tanga chan chuak thei tu che om chun chu nangma vek hi ni a chu wang chuan engkimi pon veka hun to ani ati a ti chuan arikai chuan hring nunin hei himin hruai tum dan ani si chuan ke in nge ti thei ka nei I chakta e inspector I chakta e arikai ni lovin akirai zok chu kani e atita a arvin chuan chu ti chu methi wa khan thudika lo soi ti na ni mo ani chuan khoi ange arikai chu tu na o mati a akirai chuan hun harsa ka tona pianga min lo tlan bo san to thinangin tun tuma po hian min tlan bo san le to ani ati a heti chin hi nidhi file chir lai chuang chin chu ani a chir zo chuan nidhi chuan adik nge yam ti fin fi tu min gitar la a nu ka thian te bula ka birthday ya kanun gitar min per sak don ka lo ti a tuna ka post nga la nga ya nia min per sak ro atita a anu chuan thil dangeng po min ti ti ro gitar kher hi chu ka khoilo una rei to e mai ti in lo per du lova ma se nidhi in ka birthday present nga ngai la per sham ro atita ka chuan anu chuan a per ta a per thiam lo lui tum viau ma sela a per thiam thokhat ti chu a hriat ta a chu vele nidhi chuan kanu dik takini lo tual tha mangini ihlim lo chang le I khor changin tanpui thei che ka lo chak em thina ma se tu na hi chuan ka hre thiam to ani khor le lungleng ini lova in thiam lo na ina lo del bet thin che ne kanu le pa min tha saka wanga in thiam lo na chuan chu chuan ei chemek che a thlamuangin inung tabik lovani hi ati a nithi hian arikai zo kha anu dik taka angai chu ani a ti chuan tuna a chen pui mek arikai anga a hriat chu akirai zo ka lo ni reng ti chu a hre chuak ta ti na ni akirai chuan tuin nge chung thu chu hril che nidhi ati a nidhi chuan tu man min hril ka ngai lo ka pu hna case chuina file ka dila ka chiar vek to ani ati a file a inject nem he nan gitar mang khan ka fin fi ta che ni kha ati a arikai chuan ani mo midang te ang thoin ka fanu po in min lo te sani mo chuti chu test chu azo to a I thudik zon po chu I hmu to a ti chuan kala ka ngei phut le ati a nidhi chuan thudik chu I pom ve ngai to thudik chu ika tang nge hriat ka du ani ati a ti chuan akirai chuan heti hian a chan chin chu soita a kapa khan fapa wat theem ema ma se fanu chu po chu phir ngat pek ani ta zoka alom lo ema ti chuan arikai zok chu akola ke chu ti hlumatan nurse Nancy kuta chuan min hlan ta a ma se Nancy chuan min that ta lo chuan a fanu angin rukin min enkol seilian ta a khoya ma ka chu arem tingai lova ina chuan min khung bet tlata lekha te po ama chuan min zirtir mai zela tin ka in ti hlimnan gitar per min zirtir thin boka nikhat chu TV a papakhat mushroom farm siam thin sankara pa chu an ron koma abula chuan keima ang che che mei chenau pang pakhat ka hmuta a chu mei chenau pang chu sankara pa fanu chu ani a chu te ka hmu vele chuan mak tak main
ani nen chuan inzom na enge motak neya in hriat na ka nei ta a Nancy chu thilom zi engkim ka zot chuak ta a ti chuan ina tanga tlan bowin mei chanau pang chen na lam chu ka pan ta a ari kai alo ni a atira chuan mi lo kom hre dewa ma se kan inzom dan te ka hril hnuwa chuan engkim adang lam ta veka ke chu thi to anga ngai ka ni awang chuan ka in lar chu ve rem lova ti chuan ari kai chuan a room chunga store room thranan siama chuan min thuk ruta a mi pahnih ni lovin mi pakhat anga lana mi pakhat anga nun man kan ril ruk ta a in bia kemo in aw emo kan ngai lo nan kik dan bi kan siam chopa chu tiang chuan bang le mun rem chang lai te kik ri in kan in betamai thina zom tur dan tam tak kan siam boka ani in kar thakin kan chuak thina pona kal chuak zok zok chuan deiria engkim kan ziak lut thina ti chuan a dotakal chuak le tur chuan deiria in zia kang chi chi chuan nun kan hmang chun zom ta thina ni kan lo puitlinga ari kai chuan Sanjay chu tong ta a anhuwa kan dan siam engma poisa ka nei ta lova ti chuan Sanjay ne na in nei turin keima chau chuan min hnut chi ta ni ke chu pap sang sanga mi sang sang anga in chain ka perform thina hotel le lot cha te ka riak mai thina chu ta chuan ani methi wa kha ka ton ni khat chu ka perform na papa chuan Sanjay a ron luta anu pui ari kai momin ti man hiala kanin kom chian hnu chuan mi sang hlak kani ti chu hreta a ati ti dana tang chuan an nu pa chu an hlim lutuk lo ti a hriata a chan chu anin nei ma a ain kar thla ka kan mu thin lai khan min tha sang lo ma se keima mi je jok kha angai nat jok le a hmangai jok kha ani tlat wanga ni tum tum chu keipon Sanjay chu chu ka du to bik lova ti chuan kanin kobru tan ta a kan thleng thui ta viawa karai ta ni karai thu chu ari kai chu ka hril ta a ti chuan an nu pa chuan na sa takin in hau ta a chu ta chuan ani Sanjay chuan u naw phir kan ni ti hriat chau ni Sanjay thin rim chu in atang chuan kal chuaka ka hlau thona wangin keipo mai sor lampanin ka tlan chuak ve ta a chu ti hlan chuan Sanjay min hmanga ina ang chan ve du in ari kai chuan samlem te vo in keima ang chuan alo in chei ta a keima ang chuan Sanjay lo le chu alo chhon ta ni Sanjay chuan ari kai chu keima emoti in ama in cheina dar thalanga present kha hlan ta a hlan pa chuan hei hi ta tur zo ka ni akira nangma zo khi lo ni mana tanga ka hmangai kha ari kai zok ni lovin ani bula chuan ka hlim lova kaninga ka hne tak zeta ka do thei to thlot lovani atita a ari kai ril ru chu an hle a tun ma a anin mu laya zo thinang chi chi khan min hmangai tak zetem khovela thil dang zong a in min thlang zo kem min kalsan ngai mi alawang ti min tiame matita a chu vele Sanjay chu na hre chuak ta a ari ka nangma zok inimo ka lo biak che ati a ari kai chun ka kalsan lawang che ti min tiam ani lom ni ti pa in adar thalang ken chu akuai phela ale hoya Sanjay a shoka chu na zai ta a Sanjay chu chuata chun tluin a hnuka chat zui ta ngala ti chuan ari kai chu thil dang zong zong a in ka tan chuan a poimo zok tlata mai sor atang chuan ka let le ta ne kong khar ka hon chuan ari kai chet dan chu ka hmuta a engpo ni ro se engpo lo thleng ro se ari kai chu ka pui tur ani ka ti a chu tiang chuan kan nun pum pui khami pakhatangin kan hmanga phir kan ni ti fin fia theina engma om lova chu tiang hnut chi lo tur po chuan film khur thei topin kan film khur ani thlok lama har sat na nei nia min hriat hnu khan mental hospital a min admit ta a doctor te chuan ari kai nen chuan mi pakhat anga min ngai tlata ke chu aswang to na khovela om chop ti ranga min da a ari kai anga ka in hriat huna dam turin min ngai ani treatment sang sang kapal tlanga hre om tin reng ka tur chuaka dam doina chuan ka hring ta che a ti chuan kanuna ka ton ngai lo nun hlimom ber chu pek che ka du wangin ari kai ni pum hlum chu ka thlang ta a chu vele idam to ti in min chu atir ta ani chu ta tang chuan duat takin engman an ti nat lo nan che vengin film khur takin ke en kol ta che ani ma se to pa hei nangma ti na tu che a ka chuak ta si ani hi ka ti palani nidhi ati a chung thu hriat vele chuan nidhi chuan ni lo kanu ngai dam min dil su kata ni lo watur na sa em keima kani adik lo zok chu midang ang thawin atina tuwa che ka lo tangani min ngai dam ro kanu ti in aku atawong vonga ma se heta kan hriat tur chu nidhi hian a file kola chhir tur om zonga chhir zo in anu in soi fi na ngai thla a ti chuan thutluk na siam ta ani a ma se file chuang ve ta lo psychiatrist pakhatina
anu en kol na report a siam chu a chir tel talo ti na ni lie detector manga te san conduct nuwa arikai le akirai te chu mi sang an ni ti thutluk na an siam nu khan inspector arvin chuan thil fel hlel la om tlatin a hria ni khat chu file en let line arikai ming chu alet zong in rem chin ta akirai ti alo ni ta chi chi maya ngai tu chu anei ta chu ta thil lo lang ta chu akirai chuan thuak lam dam lo na anei ani chu chuan ama chu mi pahni anga in ngai thlat na nei tira a om zia chu akirai chu arikai na suang to na khowela adin chop ani atan chuan mi sang hlak atak taka om ve ti na ani ma se takrama chuan ama ve ka chu mi pahni ang chuan a khosata thin ti na ni anau pan lai tagin arikai chu amal thin em apa zungol ve ani anula in movie and art chil boka anu pa chuan a chhuna zanin anin haw renga atu ama zok po chuan an fanu chu an ngai saklova anun chu mang chi ang mai ani chu tiang khop kho harna le mal ruk na atanga tal chuak tur chuan akianga om ve tur ama mo tak zet ta ti chuan nei chun nau telem chu au nau nu angina betan ta aminga akira put tir ta bokani huna local zela chu suang to na chu atan chuan tak alo changta akirai chu nau telem mai ni to lovin mishing pakhat alo ni ve ta ti na ne andei po kha en thuak chuan mi pani ku zia ka ngai thei ani arikai ku ziak chu thinlung rip le ipik tak chunga zi ani ti a hriat theya akirai ku ziak zok chu tlemina ki koi dewa azang khai de uzoka hei hian aril ru eng thol zok na khovel chu a phau langa ma se mi pakhat ku ziak ve ani ti fin fi theilo tur khopi na sang bik lovani tin arikai zok kha sanjay kha na in mu pui thina heti zong hian soita ila sanjay kha arikai zok inemo akirai zok inemo mu po ni se sanjay ma kha chuan arikai an ni nge yanga ya achan chu sanjay chu arikai bial pa zok ani tlata wangin ma se sanjay na lo ngai nat zok le alo mangai zok kha chu arikai ni lovin akirai mi ziel nundan zok kha ani ta ne arikai tan chuan akirai ti lo chu tu ma midang rin ngam turanom lova tin sanjay lo chu tu ma midang manga enei lo boka ma se chung mi te pani kher chuan ama phat sana bumta anga in hriat ta ka khan angai thiam theilova athin lunga ke som tak mewa sanjay a tha lai tak kha athin lung nai na vor to pathen lai chu ani ta ne chu tiang chuan mi pakhat ni si in anan na awang chuan mi pahni angin arikai chu in ngaya anung tabok ti na ne zona pakhatom le ta chu ti atakrama phiran ni si lo chuan arikai khamai sora akal sia sanjay kha engtin nge tha thei ti hi ani ta inspector arvin chuan report hetiang hian a siama sanjay ruang forensic lamin endika an hlomzan khan athi hunvel hriat na tan sanjay an atluk zonga so chiat tak asana bun lai a chiat hun kha an manga akirai khan mai sora kal lai khan ti luina in mi han ti pala he hi mai sora akal ngei ti fin fi na om theina na mi hanin mu tir na le sul nu han nu chiana ta na ati ani lo let le sanjay a tha nu khan a tha hun lai vel taka mai sora omanga alan theinan sanjay sanabun lai chu mai sora ahan om lai vel mil tur chuan a herta ti chuan a ti chejui ta ne evidence chambanga om lo nan sanjay ruang chu a chiat thlenga nga khotlai ta boka ti chuan ni thum nuwa aruanga mu thua report ta chawane sanjay a tha na man ru thup bonan in kha atify ta ti chuan bol ho zinga paitel ta ne sanjay an office atanga poisa hon po kha police lam hroi koina na thukru ta boka ni ti in report a siama chu tiang chuan an thon thu chu top ta ne ngainom kan ti ngei ka be se ya tin kan thua ka boy viau po arinom boka comment section lama comment ron siamula kan soi zui don nia thon thu ngainom tak tak nen video danga kanin hule thuai don nia